Genesis bungkua. Tin Pathianin Nova leh a fapate chu mal a sawm a, an hnenah, Chi tam tak thla lo pungin lei hi luah khat rawh u. Nangmahni ṭihna leh hlauhna leia sa tinreng leh chungleng sava tinrengin an nei ang. Chungte leh leia bawkvaka kal zawng zawng leh tuifinriat sangha zawng zawngte chu in kuta pek an ni vek tawh. Thil nung che thei tinrengte chu in tan ei tur an ni ang a. Thlai hring ka pek cheu ang khan engkim ka pe vek a che u. Amaherawh chu sa a nunna a thisen chawpin in ei tur a ni lo. Tin, in thisen, in nunna te thisen phuba chu ka la ngei ngei ang. Sa tinreng lakah ka la ang, mihring lakah pawh. Mitin an unaute lakah chuan mihring nunna phuba chu ka la theuh ang. Tu pawh mihring thisen chhuahtu chu mihring vekin ama thisen chu an chhuah ve tur a ni. Pathian anpuiin mihring a siam si a. Tin, nangni chu chi tam tak thlahin lo pung rawh u. Leiah hian fa tam tak hring ula, a chungah hian lo pung rawh u, a ti a. Tin, Pathianin Nova hnenah leh a hnena awm a fapate hnenah chuan, Tin, ngai teh u, keimah ngeiin in hnenah leh in hnua in thlahte hnenah pawh ka thuthlung chu ka ti nghet a ni. In hnena thil nung tinreng awm, in awmpui sava te, ran te, ramsa tinreng te hnenah pawh lawng atanga lo chhuak zawng zawng leia sa tinreng hnenah lam chuan tin in hnenah ka thuthlung chu ka ti nghet ang. Tisa zawng zawng tui leta tih boralin an awm leh tawh lovang a. Lei tichhe turin tui a let leh tawh hek lovang tiin a sawi a. Tin Pathian vekin, Hei hi kei leh nangni leh in hnena thil nung tinreng awmte karah chhuan tawp nei lova awm zel te tan ka thuthlung chhinchhiahna chu a ni. Chhumah ka chhimbal ka zam tir a, chu chu kei leh lei kara thuthlung chhinchhiahna tur a ni ang. Tin, heti hi ni ang a, lei chunga chhum ka zam tirin chhimbal chu chhumah chuan a lang ang a, kei leh nangni leh tisa zawng zawng zinga mi thil nung tinreng te kara ka thuthlung awm hi ka hre reng ang. Tichuan tui chu tisa zawng zawng tiboral turin a let leh tawh lovang. Tin chhimbal chu chhuma a zam thin ang. Tichuan Pathian leh lei chunga tisa awm zawng zawng zinga mi thil nung tinreng te kara kumkaw thuthlung awm chu ka hriat reng theihna turin ka en thin ang, a ti a. Tin Pathian vekin Nova hnenah chuan, Chu chu kei leh lei chunga tisa awm zawng zawng karah ka thuthlung tih ngheh chhinchhiahna a ni, a ti leh a. Tin, Nova fapa lawng atanga chhuakte chu Sema te, Hama te, Jafeta te an ni. Hama chu Kanaana pa a ni. Chu mite pathum chu Nova fapa te an ni a, chu mite laka chhuak te chuan lei zawng zawng hi an dap zo ta a ni. Tin, Nova chu lo neitu ah a awm tan a, grep huan a siam a, wine chu a in a, a rui a, tichuan a puan inah chuan a mu sual ta a. Tin, Hama, Kanana pa chuan a pa musual chu a hmu a, pawna a unaute pahnih chu a hrilh a. Tichuan Sema leh Jafeta chuan puan an la a, kokia inzawnin hnungtawlhin an kal a, an pa musual chu an khuh ta a. An hmai chu lehlam hawiin a awm a, an pa musual chu an hmu lo va. Tin, Nova chu a wine rui chu a lo harh a, a fapa naupang berin a chunga a tihzia chu a lo hre ta a. Tichuan, Kanana chuan chhe dawngin awm rawh se, a unaute chhiahhlawhte chhiahhlawh a ni ang, a ti a. Lalpa, Sema Pathian chu fakin awm rawh se, Kanana chu a chhiahhlawhah awm rawh se. Pathianin Jafeta chu ti lian sela, Sema puan inah te awm rawh se. Tin, Kanana chu a chhiahhlawh ah awm rawh se, a ti bawk a. Tin, a va chu tui let hnu chuan kum 300 leh kum 50 a dam a. Tichuan, a va dam chhung zawng zawng chu kum 900 leh kum 50 a ni a. Tin, a thi ta a. Genesis bung sawm. Tin heng hi Nova fapa Sema te, Hama te, Jafeta te ho thlah te an ni. Tui let hnuah chuan fapa te an nei hlawm a. Jafeta fapa te chu Gomera te, Magoga te, Madaia te, Javana te, Tubala te, Meseka te, Tirasa te an ni a. Tin, Gomera fapa te chu Askenaza te, Rifatha te, Togarma te an ni a. Tin, Javana fapa te chu Elisa te, Tarsisa te, Kittima te, Dodanima te an ni a. Chung ho atang chuan a ni, Jentail te thlir karah te chuan anmahni ram rama an darh tak ni. Anmahni tawng ang zel leh anmahni hnam ang zelin anmahni chi zingah te chuan. Tin, Hama fapa te chu Kusa te, Mizraima te, Puta te, Kanaana te an ni a. Tin, Kusa fapa te chu Seba te, Havila te, Sapta te, Raama te, Sapteka te an ni a. Raama fapa te chu Seba leh Dedana an ni a. Tin, Kusa chuan fapa Nimroda a nei a, ani chu leia mi chak tak a lo ni tan ta a. Lalpa hmaah chuan sapel mi chak tak a ni a, chuvangin a ni, Lalpa hmaa sapel chak tak Nimroda ang a ni, an tih thin ni. Tin, a lal tanna chu Sinar rama Babel khua te, Erek khua te, Akkad khua te, Kalne khua te a ni a. Chumi ram atang chuan a chhuak a, Assuria rama a lut a, Ninevi khua te, Rehoboth Ir khua te, Kala khua te, Ninevi leh Kala inkara Resen khua te a siam a. Chumi Resen khua chu khaw ropui tak a ni. Tin, Mizraima chuan Lud ho te, Anam ho te, Lehab ho te, Naphthu ho te, Pathrus ho te, Kaslu ho, Filistin ho chhuahna te, Kaptor ho te chu a thlah a. Tin, Kanaana chuan a fatirah Sidona a nei a, Hetha pawh a nei bawk a. Jebus ho te, Amor ho te, Girgas ho te leh Hiv ho te, Ark ho te, Sin ho te leh Arvad ho te, Zemar ho te, Hamath ho te a thlah a. Chumi hnuah chuan Kanaan ho hnam te chu an darh zau ta a. Tin, Kanaan ho ramri chu Sidon khua atangin Gerar pan zawngin Gaza khaw thlengin Sodom leh Gomorrah leh Adma leh Zeboim pan zawngin Lasa khaw thlengin a ni. Chung hote chu Hama thlahte chu an ni. Anmahni hnamte ang zel leh anmahni tawngte ang zelin anmahni ram ramah te leh anmahni chi zingah te chuan. Tin, Sema, Ebera fa zawng zawng te thlahtu Jafeta u pawh chuan fate a nei a. Sema fapa te chu Elama te, Asura te, Arpaksada te, Luda te, Arama te an ni a. Tin, Arama fapa te chu Uza te, Hula te, Gethera te, Masa te an ni a. Tin, Arpaksada chuan fapa Sela a nei a. Tin, Sela chuan fapa Ebera a nei a. Tin, Ebera chuan fapa pahnih a nei a. Pakhat hming chu Pelega a ni a, a dam lai chuan lei hi thenin a awm a. A nau hming chu Joktana a ni a. Tin, Joktana chuan fapa Almodada te, Selefa te, Hazarmavetha te, Jera te leh Hadorama te, Uzala te, Dikla te leh Obala te, Abimaela te, Seba te leh Ofira te, Havila te, Jobaba te a nei a. Chung zawng zawng chu Joktana fapa te an ni. Tin, an awmna chu Mesa atangin khawchhak tlang Sephar lam pan zawngin a ni. Chung hote chu Sema thlah te chu an ni. Anmahni hnamte ang zel leh anmahni tawngte ang zelin, anmahni ram ramah te anmahni chete ang zel chuan. Chung hote chu Nova thlah ho hnamte an ni a, an thlahte ang zelin an chite zingah chuan tui let hnuah chung ho atang chuan a ni leiah hian chitin an darh tak ni.